Tunlai ka vei em em chu gym kal kam chhe tleuh nana kan hmang nasa lutuk hi kan ning a nih chu maw. Thil sawina apiangah ni mai ang tih Pathian thu sawi an ni maw khatiangah pawh khan hei gym kal in deu sawhna hi a tam lutuk a nih chu maw. Heng thil hi ka hne lutuk a, gym hi ka tianga in sawi sel a, enge in deu dawn nih chuan rawn kal ve chhin teh u tih hi ka challenge duh cheu a ni. Khatianga sawi sel peih deuh kha thla khat pawh hi in kal peih ngem maw ka ti a ni. Gym kal tur hian taimak ngai lutuk, work hard a ngai lutuk. Leh gym kal zawng zawng hi kan goal a inang vek lo a. Tlanna pawh ah ani chu gym kal ania te khan an ti leh ringawt thin a. Khatiang khan aw an ti nan ani chu footballer ania te kan laih tir nghek ngai lo thlan laihna pawh maw. Ani chu taekwondo player ania te kan laih tir nghek ngai lo aw. Chuvangin gym kal an ni vang khan gym ah khan thlan laih te gas put te khan kha engmah kan zir lo rit chawi kha kan Rit chawi kha kan main a ni ber chuang lo aw. Gym a kal tam tak hi a then chu hrisel nan hrim hrim a rawn hmang duh te an awm ve ta. Chuan thluak sawi zawi nan te. Thluak sawi zawi nan te. Hei gym kal tam ber ina hetiang social work ah an tel that duh lo chhan a nia chuvang chuan mipui te pawn ti mai ang thiltu te pawn kan tawngkam kan hman hi a fimkhur fimkhur ve ila hetiang kha in respect tawn ila tumah kan va sawi sel chuang lo mah chu in respect tawn ila. Tih kha kan ka kan sawi teh duh a nih chu. Kei pawh ka chu chu ka ngaihdan chiah a nia. Mahse a inthlak chho ve mek, generation a inthlak mek bawk a, zia khawp ang. An tlang au pui hi tha tur a ngai ang.